Chibai leh vek ule. Pu Vanlalngaia Runtung a tawn hriat ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei ta e. Khawngaia like te, share te, comment te min lo hmehsak leh hram hram turin inkhawngaihna ka rawn dil leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Aw Pu Ngai chibai le. Aw chibai chibai le. E inkawm lo tha tak mai in pe thin a, ka lawm hle mai a, tuna kan rawn hriat leh chak chu e ngal chang i kah chungchang vel kha min rawn hrilh leh teh rem thei ang em? E nia, a channel hmasa a ka sawi tawh ka ngal chang kah ka kan inbei a, a hliam min hliam thelh ka tih te ni lo khan a dang a nia chung chu UTC lai ka la hman laiin tlai khat chu ka sakhi chang haw lampang hian chhim ram a samak sih kan tia chumi kamah chuanin Nghal chang lo phei Nghal chang lo phei hi lian deuh mai hi ka hmu a, a inbual zo a la far duah duah mai lai a kan kap a, chumi chu a a thi nasa mai mahse a kalna piang khan thisen leh berh lutuk hi far nuai zel mai a, chumi chu lo mawle thil mak deuh ka ti chu. Ah, khatianga far nasa si kha ni tlak hma deuh hi la nia. Mahse, ah, a tlai tawh bawk sia, a tukah en zui mai teh ang ka tia. Ka nu phalpa u nghakah ani hi a awm tawh lo va, chumi nen chuan a tukah kan chhui alawm a le. A berh nasa lutuk leh khatiang si, a thi nasa bawk si kha Ka chhui lai ami chungte chu kan han chhui dawn a, mual hnih vel kan chhui ang tih hian a thi kha tawp a, a berh kha chu tlem a la kal a, mahse a hnu pawh kan hmu tawh lo a tikhan a thil a nawkna berh pawh kan hmu tawh lo rek, kan bo fil der mai maw? Tia kan rin si kha A thil a mak hi ka ti lutuk a ka nghal chang ka pakhat a. Ka hma ka nen chuan chu samak sih bula UTC laia ka kah chu a kan han chhui a mak thil mak hi ning ka hria. A bo hian a bo a kan han kal kual hlat leh deuh pawhin a hnu hma awm hi kan hmu tawh lo reng reng a. A berh tep kha chuanin a kalna kha chuan la hriat awm lutuk a nia. Si kha a inbualna te pawh chu u nghaka chuan a hmu vek a, a thi te pawh kha a lo la awm nuai a tuka kan kal chuan. A thi dawn hi a thi nasa a ha bahawng ngei aniang a tia. Mahsela kan chhui zel kan chhui zel a, a hnu bo a a thi tawp a A, a berh a innawkna tur ang chi pawh kha a awm hian awm tawh lo reng reng a, eng nge ni thil awmzia hi ka tia mak hi ka ti khawp a. A mak em mai chu. Aw nghal chang ka kah ka bo hmin der leh keimah chauh pawh ni lo ka nu phalpa nen kal leh kan a tuk a, a ngaihna kan hre lo reng reng kan haw tawp chutiang te chu ah mak ka tia mi te hian chutiang te chuan tawng ve ngem ka hre lo a ah khang te kha mak ka ti khawp mai a A ni maw aw a ni maw i samak si chu i a hma hrim hrim in hei a chang ho ten awm ve ngei a chang ho chuan eng emaw hei han tawn mak ten nei ve ngai em. Sih pawh ni lo. Tuangah sih chan ang chi pawh ni lo samak sih tih lui kha a hmingah khan samak sih kan tia maw? Kalkawng deuh hi nia chu chu Tui chawi nan tak te pawh hian kan hmang a, chumi neih kum chuan chulai hmunah chuan sanghal nghal chang hi an inbual thin a, khami a inbualna kawng a rawn zawh phei kei kan intawk deuh si kawng thlanga peng hnai deuh mi kha ka kap a nia. A lan danah chuan thi ngei ngei awm hi ni ringawt mai ni. Vengtu te pawh nei ve nia ngah tawh. A thi aw a buak nasat dan leh tiang ang a berh luai si a thi leh a chir berh kha far nasa a nia. Tiang anga awm si kha a bo hian a bo hlauh. Mai a thil kha thil kha chu thil mak tak khi ni ka hre ve ka ngalh chang ka mak ka ti. A vengtu nei niang. Umm a nih te pawh a nih ve maithei. Chumi samak sih kan tih piah deuh a let liam ah chuan vawikhat chu UT silai tho hian a ni lo UT silai a ni lo chu chuan ulbun ka nei tawh a ni. Zawk a saza ka kap alawm le. Mupui hian kan kap a, a ka thelh chiang nge ni mi hlau lo reng reng mai ang hian a ngai hian a awm a, mi la rawn en velh velh mai a, a hnuah e sisiin ka kap leh a chu chuan an ti deuh at at a, mahsela chu pawh chuan Ah, kan Pastor Pu Bualzika hi kan inah thleng thin, Pastor thleng thin hi kan nia. Ah, a lo kal a, inrin ni tlaia ka kah kha ni sia chung chu. Za pawh a, ah, a thih ka ring em mai, a tuk a va en ka duh em mai ka tia. Pu Pu Bualzika pawh chu ka cham mai dawn nge ni, sa ei te pawh chu ka chak te kha ti ve deuh kha nia. Mahse kan va kal leh lo mawle chu pawh chu a a mak hnai te si khan vawi thum ka kap a nia a a thi pawh kan hmu lo reng reng a. A va mak ve. A Thil tawn mak deuh deuh hi chu ka nei ve thluah mai. Mahni pawh tam nain i beisei em em si a, hrilhhai em em si a, ka awm hi ka tawng ve thluah mai. Ka hrilhhai thlak ka bang a hla em i kan a? A hla nang, mau tluk pawh tling lovang tih tur deuh thaw nia. E va mak ve chu tiang te chu. A silai kap thang tan chuan thelh chi ni lo reng reng. Aw aw. A tiang neuh neuh kha tawn ve ang hi chu a mak lampang ang chi hian ka nei ve thluah mai. Aw. Chutiang angah chuan hrilh a hai duh khawp mai. Hrilh hai thlak khawp ang. Beisei deuhin mite ka kalpui ve bawk thin sia. Hrilh a hai duh khawp mai. Chuan kan rawn hriat leh chak chu maw? I chak ai chhit chungchang vel kha min hrilh leh teh. E, kan sawi leh ang buk nuam kawng kan tia chumi chuan buh sing laiin Chakai ka chhit alawm mawle. Chakai ka chhit ka kal chho kha lo vau atanga hnai te deuh si chhe rawp thlang hlek ah hian rul ban rek aia lian mah tur hi a mak khawp mai. Mau chhawr bawr ler deuh ah hian a lo inkual a, ka han tawng deuh thaw a, ka tawng tawng phak ang chi hi nia. E kha hlauhawm hlawm. A zan chakai chhit a khatiang kha mahse che deuh zauh a ka hriat avang khan ka han en chu rul a lo nia, ka hlau lutuk a, hela ka chhohsan ta vau bul lawk a ni sia. Zingah ka zuk kal leh lo mawle. Zinga ka zuk en leh chu a lo la inkual ruih mai ni chu. A tan chhe lo reng reng maw? Aw, chu chu ka zuk kal a, ka ka hnaih riau tawh khatiang khan ani a rawn inti hei a rawn inti tung deuh ur a maw tin lai kha ka ban phak deuh thaw ting si ah khan A rawn ti kha kan sat thuai mai a. Zana ka mi ti hlau em em tu kha ka that dawn che ni ka ti kan sat thuai mai chu ka sat fuh hlauh mai a. Chuan ka hlam hnih deuh tho hi ni e, ka hlam hnih lo deuh a ni. Fit sawm chu a ni ang. Hei fit nga leh in chili vel ka nia. Aah chutiang chu ka hlam hnih a tling lo deuh hlek a, a sei zawng kha. Ka ban rek rual aiin a lian deuh si a ni. Chu chu a buang lampang lek lek si hi a nia. Rul ngan ngei a nih hi an ti a maw? Aw aw. Te chuan chu chu rul ngan a sa ka sah hlum a nia. A kain ka kap hlum tawh bawk a lian deuh mai. Ka hei thang chhuah an tiang chi deuh ah hianin ih rul ngan te hi an lo tel kha lo nia. Van lai te ah heng ho Thang ka chhuah lohna hi ka tia eng tun hma thang chuan tih na hi thang ka chhuah lohna hi sile ka kah kap hlum lo kha ah ka thang chhuah lohna a ni. E kha chu thang in chhuah tep a nih chu. Sakei te savawm te heng ho rul ngan mu van lai tih vel ho thang chhuahna Tel tur an tiang ho hi ka kap ve vek mai sele pawh ka kap a ka kap hlum lo tlat kha nia. E, chu chu khawi ramah nge sele chu i kah? Sele chu sawmi mau tlangah sawn ka kap a, hnai deuh UTC lai hian ka kap a, mi rawn zuan phak nghal deuh mai ka tih ka sawi tawh kha nia. Kha kha ka kap a, A kan khaw pasal tha Pu Lalthangkhuma'n a khuai thlarah a thluak pawh lo deuh sin i kap a nih hi a ti a, ka kah dan kan hrilh khan. Mahse, phai khaw hlum ramah khian selu chal deuh mai selelu an chhar an ti a, a kal luhna hmun ngei kha a ni bawk sia. Ka kah kha ni awm mang e aw ka tia ka rilru tak hi chuan ka kah kha a thi ngei a niang tih hi chu ka ring rilru ve deuh. A va uih awm ve. Mahse Thangchhuah pa tun hma an sawi ang kha ka van ni ve teuh ve aw ka tia tia Thangchhuahna tul awm an tih ang chi sakei te savawm heng rul ngan mu van lai tih ho an han sawi duat duat tiang ho ang hi ka ti ve deuh vek mai ka van nei a. E, sakei chu engzah mai kah tawh ang? Sakei chu pakhat chiah ka kap. E, a neih thian ho ram chhuah chungchang te kha sawi tur a awm em? Ram chhuah hian Hei induhsakna hi a lo tha ka ti khawp mai a. Saza te pawh hi i hau ruangah sawn hemi kan veng Pu Lalthangkhuma fate tluanga kan tia. Chung teng te chu naupang te kha ka hruai a, kan vak thin a. UT silai ka la keng a chunglai chuan a pute silai Ulbun phir kha tiang kha a keng a, mahse min um pha lo riau ui kan hruai a, uiin a bauh din sa khang te kha a induhsakna sala kap ngai lo inkah tir hi a lo hming that thlak khawp ka tia. Uiin a lo bauh ding oh mai a, takam kai kan tia chumi lengkir chungah chuan ka lo nghak a, e lo kal rawh saw. Ding auh mai ka tia kan kah tir a, a kap thlu ta mai ve a, hnai deuh mai hian ni bawk a. A hma khan lo kap daih thei kha ka nia, mahse chu lo pawh chu tuikhur lui kamah saza ka kah tir bawk a. Naupang deuh hruai a, sala kap meuh lo han kah tir chu A lawmawm dangdai tlat anmahni an lawmzia hmel te kha maw? Aw aw e, pasal tha dik tak a ni nang chu chu. Chuan Tuikuk kawngah sawn tunah hian kan kohhranah UPC kohhranah hian kan upa kan char secretary Pu Zau nen hian kan vak bawk a. Chu pawh chuan hngal rual kan chhui a, a rawn Mautuai awm hun laiin a rawn tauh thlu pup Pup mai rawn lang thla a, ulbun kan keng ve ve nia. Mahse ka hmasa a, Pu Zau kha sal a kap vak lo a ni bawk sia. E lo kal rawh, lo kal rawh ka tia kan hnunga awm kha nia rawn kal chho a, khi kap rawh, kap rawh ka ti, kap ta che tia, kap rawh, kap rawh ka tia hmanhmawh deuh an kap a, kap thlu hlauh mai bawk a. Chu chungte chu lawm nghalpui sum nga Kan pahnih kan phur a rit kan ti khawp mai a, mahse khatiang sala kap vak lo han kah tir kha a nuam dangdai em em mai maw? Tiang ang hi hei deiba chuan kal hmasa hi chuan kan kap kan kap hmasa deuh nge nge thin a, marawh chu induhsakna ang chi. Awm hi a lo tha loh thian dun te pawh inken thiam te pawh hi a lo tha khawp maiin ka hria maw? E dik chiah lo awm tin i i nunzia hi pasal tha nunzia hmanlai pasal tha an tih ang nunzia dik tak kha nia chu helna nei miah lo maw? Tunlai mihring te chu a chu hel hel hin van nei emaw tih mai tur hi nia maw? E kan dai vak englo te pawh hi keipawn ka tawng ve thluah mai sarual han hmuah a ka hma a hma a kan hnung a kal te pawh hi min rawn hma khalh daih te pawh hi ka tawng ve fo tawh mai. Nia khatiang dinhmun kha nia keimah hian kap ila tih rilru rang hian pu a maw? Khatiang ang chi ah mi la sak Sal a kap ngai mang lo ka tir chu a lawmawm dangdai mahniin kut thlak hmasa thei mai la, khatiang kha kan lo ken tlat chuan aah rinaiin a hnu kal leh zelah pawh hian aah fak kan lo hlawh deuhin ka hria. Enge dik chiah lo a thang that thlak bawk a maw? A sa kan phur ve tho sia. Aw mi tlawmngai dik tak awm dan a nia maw? Khatiang kha a nuam daivah velah te pawh hian thil reng reng hi in huphurh lutuk leh tiang chu van neih pawh lo har deuh awm a ni aw ka ti a. Tunlai kan khawvel hunah chuan hei aah ACDP dawng tur te pawh hi aah list a awm em awm lo em tih Ah, tiang ang hian a hmasa nih duh reng reng te pawhin ah engtin kan tunlai nun hi chu lo ni vek tawh mai a. A dik chiah mai. Thil dan chungchang ah pawh mihring nun hi lo danglam khawp ta mai. Chuvangin kan hun tawn mek zelah hian Pathian khawngaihna in hei Zingah hian zing tawngtai inkhawm ah hian ka kal ve zel a, khaw dangah pawh zin ila ka kal ve thin a, ka tawngtaina ah hian nitin kan hun hmanah Lalpa nangmah hriatna thinlung thar min siam sak zel rawh, nangmah hnen ka thlen theih nan ka tih tur leh tih lo tur te Ah, ka rilru, ka thinlung ka ngaihtuahna min dah sak thin ang che tih hian ah zingah hian ka tawngtai ve thin a. Chu chuanin ka nun kawng ka nitin hun chhiar hi min ti thlamuang ve fo mai bawk a ni. A ropui hle mai. Tunah a hmingin Kohhran hruaitute kan ni bawk a tiang khan daivah kan lo chin leh tiang ang hun bakah hian Kohhran hruaina leh tiang kawngah pawh tun hun thlenga tia hun kan hman chhoah hian Pathian hriatna hlawk zia te hi a hmutute zingah te ka la tel ve in ka hria. E lo awm hle mai chu. Tel ve ni chu. Chuan maw? I sai kap tam tawh a, heng salian tham ang chi te maw engpawh ni se i kah dawn vel hianin hei mumang lamah emaw engtin maw tal hei han hriat inrin beiseina ang chi te awm ang chi ang chi te kha awm ngai em? E, awm ve e. Thang ka kam thin te, ka deivah te pawh hian mumang lamah mang tha deuh ka neih leh tiang hi chuan ka hlawhtling nge nge thin in ka hria maw? Ka sawi chhuak ngai lo hrim hrim a, chung chu tukin emi e nimin emi zawk chu le kan chawi lai in ka sawi chhuak a. Nizan ka mumang chu ka daivah thin lai ni sela sa ka kap ngei ang mawle ka ti a, kan chhungkaw kan chawi khawm lai pawn ka mang a tun hma ka lo van neih thin na ang chi khatiang ka mang a ngaih min ti that thin deuh tu khatiang kha mumang ka nei le nizan hmasa khan kan chhungkaw chawi khawm lai pawn ka sawi chhuak zauh a, chutiang chu ka nei ve fo mai. Aah zan bang lamah hian eng nge ni eh min han mumang lama min han kawm deuh leh tiang ang vela ramsa ah min hmuh tir chiah ni si lo tiang ang deuh hian zan bang lamah hian. Ka tawng ve fo mai a, ngaihthatna tur ang chi hi chuan thang pawh hi phur deuh a ka en chang awm chutiang chuan maw min ti phur deuh a, a lo ka hlawhtling leh nge nge thin. Thangkam te ka uar bawk a, thangkam leh daivah hi a nuam ka tih ve zawng vang vat leh tho si te tam mahsela rilru in nuam a tih tlat chuan Khatiang ang khan min ti hreawm lutuk hian kan lo hre lem lo. Ni e, sehfal pawh tam mah se la maw? Aw. A nih, i mumangah chuan engtin nge hriattir an hriattir dan chin ang chi, engtin nge hriattir leh han ngaihbel tur i dawn dan ang chi vel kha sawi a rem em? Rem tho e, mumang lamah hian Enge ni kawm deuh hi ka nei ve thin a. Chutiang chuanin min hruai a, hetia ramhnuai lamah te tiang ang chi deuh a min han englo deuh hi chuanin ramsa lamah hian ka lo van nei leh nge nge thin a maw? Chutiang chu ka ni zel chuang lo. A tang zeuh chauhin chung chu mumang lama ngaihthat tur ang chi, thang awk emaw tiang ang chi khan mumang lama ka lo hriat lawk ang chi deuh hi ka neih ve chang a awm ve zauh chauh a ni. A zel chuan ka ni lo tawp mai a nih chu. Chutiang chu ka awm ve thin. A nih, i sakah zawng zawng ah hian eng ei kah hmasak ber? Sakhi. Chu chuan i la i upa tawh em? E upa nang, kum 22 vel ka ni ang. 22 vel ka niin UTC laiin Sakhi nu ka kap hmasa ber. I chang nge? E chang lo, ka ram chhuahna. E van nei hle mai maw? Ram chhuahna hian tia ka vahna a a mak ve lutuk. UTC lai kan siam lai pawh khan ka pur tia bawr deuh chung pawn ka pu kal reng peih. Silai hi ka lawm ve a, ka keng reng mai a ni. Thlawhhma kawng pawh zawi la ka keng zel a ti khan silai hi chu lawm ve deuh ka ni. E pasal tha tur dik tak hi chu tiraw? Aw rit chungah pawhin ka chhuang hram hram zel. Umm umm. E pasal tha tur dik tak a ni chu. In nu pawh khanin a a chhuah pha loh nasa chu chu a bula i awm tlem lutuk te pawh kha a ni ve thei tho a. Ka a kan inkawm bula ka sawi ang deuh kha nia. Aw. Hei hi UPC rawngbawltu leh tiang mihlim ve zing deuh in ka awm a, tawng hriat loh te zai vak vak thin hi ka nia. Aw chung te chu khatiang angah pawh khan mi khawmpui haw te haw loh chang te hi ka nei a maw? Chutiang ah pawh chu kan nu hi daivah leh tiang ang rawngbawlna kawngah pawh hian a zau ve a Mizo riau a kan nu hi. Ka dam chhung nia ka thil ti fuh pawl tak chu kan nu ka nei hi niin ka hria. E, a lawmawm hmasa chu Pathian hian in kawppui tur te hi min lo i ruat sak vek zawk khi lo nia maw? Aw, a tiang hi a hmel pawh hi lo ni lo. Ni lo ve. A pianphung thatna pawh ni lo, rilru tha a inkawppui awm tak mai kan nihna phung lungruala kan kal dunna ang chi hi kawppui tiang kan lo neih hi a van nei thlak khawp mai ka hria. Aw aw. Tin, in thian Jehovah in chhuah chang pawh khanin han chet chhiat ve na te pawh in nei mai thei a, khang te kha sawi tur a awm em? E, chet chhiat na aw chang hi chuan a awm ve a. Vawi khat chu thianpa William-a nen sap zar lian an tia, tunah chuan farm venga min awm chu le aw. Chu nen chuan kan lui kal chungchang kan sawi zawk ang e. Bungnuam mah phai ruang hnar atang sawn sangha kan vawm a, kan kal thla tui ro lian nasa mai a, chumi chuan pum kan sat a kan tawlh thla lo mawle, a tam chhuah khawlai khaw lo so but but mai. Kan pum kha kan han englo ta chuh thianpa William-a nen kan han kan pum a let ta bawk nen zan a thim tan tawh si. Zel zau a kan tia chu chuan nul a nei a, chumi bulah chuan kan che sual kan van dual kan tla lo a kan van nei khawp mai a, kan pum a let tawh si, a let ling zawngin pum a awm tawh si, thlang lamah mian len thla Tuipui suhla a tawp a tawp ah chuan kan man a, kan chhuak thei hrawm alawm. Chet chhiat vek vek chuanin rinaiin a lo a lo hlauhthawn awm theih tuiah phei chuanin rinaiin lo hlauhthawn awm thei khawp mai. Aw thian pawi liam mai kan in zui nasa khawp a. Nula vel leh tlangval lai deuh te pawh lo hrut ho te hi kan nia ho deuh a chet chhiat deuh deuh na te kan nei ve hlawm mai a. Mahra chu chung chu tun hnua han sawi hi a hmingin upa te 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 kan hre tawh a. Ka ti zawng a han sawi te chu a tha vak lo a mahra chu ka thil tawn pakhat Ka sawi mai mai nga an hming te sawi lo ta ila tleirawl chhuah tlangval chhoh deuh laiin ngaihzawng kan englo lehkha te kan han thawn a, kan sawi a mi duh te pawh min duh ve mawni tih tur khan zanah chutah chuan lo chhuak ang che aw tih te kan han sawi kan han ti kha. A nu zawk a nu zawk a lo chhuak thawt mai. Ngam ngam deuh mai sia bialnu te bawl a kan lo bawl kan ti sual. Hetiang hian an chet chet chang te pawh hi a awm ve nual mai. A hrilhhai thlak a si aw. Hrilhhai thlak duh khawp a nu zawk rawn chhuah thut chu. Aw rawn chhuak thut tawh bawk sia ni bawlin ka lo bawl tawh bawk sia. Zan thin deuh a chung te pawh chu a mi te pawh hi an tawn ve thlawh ka ring tlat ka ti ang a. Kan hun lai chu chuan phone awm hek lo. Nia. Lehkha kan inthawn a kha kha Enge kha ka lehkha kha i ngaihdan te kan ti kan inzawt sar sar a, an nen an lo yes ve deuh chu kan han bawl zui deuh thin kha ania mahse tum loh deuhin khatiang kha keimah ngei pawhin ka tawng tlat ang Zana chuan chutah chuan chutiang khatiang ka lo ang lo ang pawnah an lo awm ang tih ber an sawi sa nu thim zinga a nu lo chhuak tlat mai kha a ni bawlin ka lo bawl a hrilhhai thlak a si aw A hlim awm hle mai a. A tlangval lai te chuan ho deuh deuh a khawsak chang hi kan nei ve. E, Pu William a lo dil la, a hran pahin kan la ti dawn nia. Awle. E. An an ni pawh kha i thianpa William pawh hi chet chhiat deuh deuh na chu an nei. Samar an sawi vek te chu an tha lem lo. An ni pawh hi ka ti loh a lam hawi te pawh khan chhung hnu nei ve thluah mai. Umm umm. Mahse, hmanlai a inchet chhiatna ang deuh deuh kha chu tunah lai chuan nangmahni tihlimtu kha a ni ve ta tlat tawh maw? Nia, han ngaihtuah let pawn sawi zahthlak, sawi pawh zahthlak ang chi hi hmanlai lutuk ang chi kha thil hi a lang ve thluah mai maw? A dik chiah lo. Khang teng te kha tunlai hun chu ni se phone atangin An mahni phone an lo en a, an hmuh mai tur khan thil kha a tih theih mai kha a nih lai. Lehkha kan rawn thawn a, kan han bawl zia a tha ve tawk an che, chulai chuan aw kan ti tum loh deuh an phawk an hmuh chhuah thut thut. Hmuh leh nawn hi chak awm loh deuh ang. Hmel hmuh leh an hmel hmuh leh pawh a huphurh ngawih ngawih dawn ni chu. Chungte pawh chu keima nunah ka lo tawng ve tawh a, chet chhiat deuh deuh daih vah mai bakah hian a nula tlangvalna kawngah te pawh nuihzat thlak ve deuh deuh tur ang chin. Tun zan chu hlimawm hle mai. Chuan ni dangah khatiang ho kha A rem chang chuan la ti leh ila chang kan hlim em mai tiraw? E ni e ni e aw. E, kan hriat ngaihnawm deuh deuh mai min chawp chhuah sak thin a, ka lawm hle mai lawm thu kan sawi nawn leh nih chu aw. E aw le aw le keipawh ka lawm lutuk e. E ka lawm lutuk e.